Thlarau diklo chu engtinnge kan hriat theih kan ram zoram hian harna voi duai lo pathian khongai na wangin a thleng tawh thin harna a thlena piangin Thlarau na thaw dan chi hrang hrang kan hmu a kan hre thin ani Thlarau sual pawh a chi nge ya pathian na thaw do dal hi a thil tumber ani wangin Thlarau na thaw ana sat pawh le kan buaina satinga mati mei tur ani fo mai enge a chan ni a engwange ni ta ang amasa in Bible thu toite hian zirdon ta ila pakhatna Bible ah chuan mumanga tam pawh le thu loilo atamani si a thushil tu te bunga chang sari ti ziak a omlain kan pathian hian amite manglama apol fo boxi hununga thil thleng tur min shilok na po inlar na le mumanglama an hmu tur thu kan hmu le thung si tirko te bung ni chang som pasari mumang zong oi tur ani lo ma se oi lo vek tur ti na ni boxi lo abahar em thuruk in thup chu om chiang ani panina lali swam hmel Krista in larna amutu te hena ain puan dan la ain anglo hle mai polale apmangai johana te hena ain lar chuan Krista egina chun thu a an mit atidela an taksai na zolo hialani nima sela emau konga chandun pahni te hena ain lar ero chuan hriat theilo khopin ain thupa an bula akala rei tak an hai reng ani pola te hena ain lar dan nen chuan inang lo tak ani azirtir te hena ain lar po in an khoya akut le kea an khen be na te an en saka anin be bor loi si pathumna then khatin thuthlung hluya zolnei an oma thuthlung thara chuan zolnei shanpa anom to lo zolnei der chau anom to lali swa hi kan pui thiam le zolnei om chunani hebrai bungriat chang hi ti in an soya then khat thung chuan zolnei der anom chuan zolnei takpo anom ti na ni thuthlung thara zolnei ti mingpu juda le silapo kan Bible ah zolnei ti nan ziak ani tirko te bung som panga chang som thum pahni anti boka soiturava tam em kan pathian hi aro pui em a athu hi abathu kin baril tak em hriat chian achak om hle mai akhing bai chau ngai to chuan rin lo na te thlenga nei ol tak pathian thumang ve ka in hnial thei tak turani engpo ni se kan thupui Thlarau diklo chu engtinnge kan hriat theih ti hi khai khom don te ang lali swa khovela alo kal lai khan mi ten a chanchin an soidan le an hmu dan azirtir te na azota baptist tu Johana Eliza Jeremiah zolnei dang tu ber emo ti inan changa an hudiklo ta vek mai petera azot le a Krista pathian nung fapa chu ini mathaya bung som paruk chang som paruk ti ina changa lali swan ti sa le thisenin a hriat tir chen si lova kapa wa na mi na hriat tir zok che ni mathaya bung som paruk chang som pasari ti in a chang thung mishing finna tang chuan lali swa kha an hudik theilova petera chawin Krista ni na dik tak chu a hre thung nima sela pa pathian in a hriat tir wang chawin ti chuan thon khat korin bung hi chang som pakhat atang som pali thuwa chuan pathian thu te chu pathian Thlarau atang vek lo chuan tuman an hre theilo Thlarawa hriat fi ani awangin khovel mi chuan an hre theilo reng bokani ati a thon khat korin bung som pahnih chang soma Thlaraw thilpek hrang zinga bidang hena Thlaraw te hriat dik theih na pek ani ti kan hmu bawk Thlarau diklo hi pathianin hriat dik theih na pek le a hriat tir te chau lo chuan tuman an soi dik thei ngai lo in soi thiam siak lamani lova in hriat ril siak lamani heklo Thlarau thil pek le pa pathianin a hriat tir te chau lo chuan an hre dik ngai don lo ani Thlarau dik emo diklo emo po ni se Thlarau atang vek lo chuan hriat theih ani ngai love soi dik theih ani heklo lali swa po pa pathianin a hriat tir petera chawin ani na dik tak a soi theia midang chuan an rin thu an soya an soi swal ta vek ani an ra en ra u an ra in shemayang ti in ziak manga kan soi po hian kan du dana ra tir tum tlat chuan a hriat phia thei chuang lo thil then khat phei chu an ra tak ma in kan lo pai nol pal theie serthum tak ngial po ra chhuak tur chuan thlatam adu ani ngai
lali swa meu po aradana an hmu khan ramhuai zol oin he mi pathian soi chetu an ti dai mai chuwang chuan Thlarau dik tak hi Thlarau atang vek lo chuan a hriat fiah theih la ve Thlarau na thaw ana sat pau le adik le dik lo chiang takalal pan min hriat fiah tir ani lo chuan soisel su soi che su irin lo zong takha adik hlau thei asin mihring te en dan angin lalpa chuan en be si lawa thil hmu sit omte thlanga thil om lo te nen lam thlang tu ani tun hi insum theih hun ani a leile ka rilru le ngei to na thlenga ven thiam hun ani pathianin engkim a hmu in a hrevek ani chuwang chuan pathian chauh hi chiang u ngai thla tu te lalpan mal som ro se